zanina chuan Martial Universe kanen chun zomanga episode masalama khan lin chung kuin lungsen pu kan mu chu thu kan thlir ho towa lin chung ko te chu khopuila ma lo zinin anma mo man ro khang khang te chun lakhoma lindong apo chu bazar pakhat thil danglam tak tak an zorna hmuna hian local kualin ta chuan putar pakhat ma sariana anti hi lo oma lindong a chu uluk tak alo enin awa chak tak nei ti lo kha thayani lindongan bek pakhat lei hnu chuan akuta chin chiana om chuan thing pakhat atanga force danglam tak local chu lo kha thaya lindonga chuan va bel chiang velin azor tu pa chuan chu thil hu tak ni po a khre lo thu lo soya aman na tur po khre lo thu lo soibo lindonga na lungsen pills manga le tumlai chuan meiche pakhat ji iwi hian leituma lo holdai to ani thuaron soya mase lindonga chuan nei nge ya do wangin amanaya tamin le tum le ya nula chu thinrumin abudikar te chuan lindonga chuan lo tin ngal bok mase voi le khata anchem jo thlok chok thuta chu thil ti tu chu master riana kha lo ni in mental power chak tak lo ne ya chu putar chu nula master chu lo ni bokin a master in leitir chok mai tu ga ron ti ta ka chuan nula po chu beidonga chu huna tang chu na chuak ta ni putar chuan chu tinga ngai tu na manga thil control thei te chu sil master anti thin thu soin martial arts dang laka chuan adang lam deuh hlek thu soya lindonga chuan theina na sa taka nei tia kheta wangin azira ni turna somani lindonga chuan chak lema se akuta chin chiana nei chuan hre chu pha a hlawa wangin a somna chu lo nara putar po chuan du than na chu za sakin akal ma chuan lekabu pakhat thia pe ya chu lekabu chu mental power zirna lo ni chuti lai chuan an lungsen lai chuan a hmun kha Black Dragon Stronghold ta an second chief le hoten chu sakan lo tum meka achan chu chu hmun chu an line hlan fel lo wang le anei tu dik tak ala chian lo wang ani sakai na chuan a thei to pin a lo be let ve ya mase Black Dragon second chief chuan na takalo nakin se tu rom to lo ani chuti lai chuan a hun taka lindong a choron thleng ve ya second chief chuan a lo be ve ngal pok maktak main lindong achu aura chuan alo veng him theya second chief chuan pele ngal ma se lindong achu la ron tho chuak thei tho ani chuti lai chuan midang ho chuan a ho te chuan lo be ve ya Black Dragon second chief in lindong a chakna mu chuan a thawat lo chuan a poi thei don ti hria aura tam tak la khomin va thangei to tumani a move sak tak mangin va be ma se lindong a chuan aura mangin a lo dang le thei ve zela chu mai ba ka a wonder ke seal technique chu level 3 a lo upgrade to in a mel ma pa magic nen chu nai ne tok chi ani lindong a chuan energy tamzo ka man to wangin a bulvela natural energy chu hip khoma chu thil chuan huna du deuh to na wangin a energy a full ma chuan lo chai khot lai tum turin tani le ian a chu tiani mase an mel mapa chu a chake ma wangin an tan chuan beivak ngai na lowa mi pakhat chuan lindong a chu apuma va vit thei ma se a taksa tang chuan thileng takheron chuaka energy ala khom nem to ema wangin a hliam po chu ran dam le ngal veka Black Dragon second chief po chu nek khat le ka ron nek hlum ta ni leibawa na mitir ten lo cham tia khret chuan makati sok leya Black Dragon second chief chu lindonga na ma chau na ne thei tia khret chuan makati le zualani zana chuan lindonga chu lo in meditate ta putarin mental power zirna le khabu pek mangkhan amana lo in zero ve chinani maktak main mental power chu ama chau na ron mang chuak theya chutianga thiam chak chu anum ngai lo ba ka tuna chuan sil master level 1 ani ve reng to tina ni thing sikhat khopuya va leikha en chiang velin energy dang dai taka pai tia kha theya a magic mangchuan kap chin vel ma se
thing chuan alo dang len vek the ani a nu loka energy eng chak tak in kap chu khe va muwa a thlaraw chu thlo chu tirin enge thlenga va en fia chu energy chu apo tang lo chuak lo ni in primordial spirit face anti akai ve thei to lo ni a atak sapa nga ya chuan let lewatin apu chu lompui tumin avakal nga la mase apu chuan chu thil chu bultan na chaw alani thu lo sein primordial spirit face a chuan level tam tak alom thu soi bok chu mai ba ka tuna lokhan mental power a feel thei thu soya relo te chung ni ma se an film khur zuala ngai thu soya chu mental power chu lindonga tanga ron chuak tia hriat lo wang ani anuloka lindonga patia chu lo kalin leichung ko ten sumdon na tho ho chung changa in mu andu thuaran soya rin hlelna nei deuh ma se an somna chon pomta ni atu ka chuan leichung ko te in pui bera chuan an vakala ma se klan ho tulu berte chau luan phalthung lindonga chuan chulai vela chuan mental power chak tak om tia ka theya angai thalo hle ni chuti lai chuan in chung lama klan ho tu ta chuan an tho ho dan tu kan lo soi ho a ma se lin chung ko chuan lo hnialin a chan chuan tho ho na chuan leichung ko chu a ho tu ber an ni don wang le midang ho chu an we thok mai mai an ni don wang ani ho tu an pom du lo wang chuan lei bawa chu thin rim hle a chu kho ho tu ber an ni tho tur thu soin anin hnial boya anin sual chun som hal bok anin sual laklo lai chuan blood wolf klana an vice chief guina choron thleng ve hlol maya level 2 silmaster lo ni to in lei bawa chuan alo thu rol puya lei chung kolama tran phot chuan an sum don na hlok na 60% chu apek tur thu lo se ani silmaster chu an hne lo hlom hle a lindonga chuan lo en liam mai mai thei to lo in guina chu bei let ve a achung te ho in silmaster lo ni verang to tian hret chuan makan ti hlom hle ni at pan hi chuan in be tranin lindonga chu level 1 chel ani big ma se a be na chu lo dang ve sel theya anu chuan an thlaraw ve ve chu chu tirin boro kanin beya mase guina chu achung nung le khet zo kani an taksa chuan zuklet lein lindonga chuan ni til energy mang chuan ava beya mase an power line chak hlei deu wangin guina chuan ol sam takin alo dang let the ani guina chuan a ron pe chun som leya lindonga chuan a thei top lo chu ve ma se a power chu lo dang zo lo wa achak lo trap tia khopuya thinglei pakhat magic chak tak po lo do le thei kha kha chuakin guina beina lo dan nan chuan a manga a beina zong zong chu lo dan thei ba ka thing chuan guina awra chu hip chu sak char chara lindonga chuan da lutin lindonga chu achak zual phai ma wang chuan guina chuan a beina chu lo dang zo to lo wa lindonga chuan a ka phum ta ni sin ron thlakin blood wolf chief weitonga le a ho te chu lin chung koin ko tan local khoma an vice chief thina wang chuan phubalak nge yan tumani lin zan tian a chu ron chuakin thil thlen dan chu ron soi fia tuma insula chuan blood wolf te chu an hne don lo tia hriat wang ani lei chung ko te nenan buina guina kha aron in rola wangin lo thei lo an thangai thu ron soya in ram nan nei theinan eng thil ngen tiang weitonga chu zot ngal bok mase weitonga chuan guina thattu le an lungsen lai chuan a puk chu adu thu lo soya chu mai ba ka lin chung ko te chu asalan ni fa ka ngai thu a soi bok lin zen tian a po chuan a thil phu chu u chu ka ti ma wangin alo pom thei bik lowa
in beina chuak ta ni ma se wei dong a chuan primordial spirit face chu chuat trep to wangin level 1 ron kai ve tran chau lin zan tian atan chuan ne ngai na lo ani atopa to pa chuan lin dong a chu ron chuak ve in guina thatu chu ama ani thu ron soya wei tong a chuan thinrum taka lo wenin aron be phei nga la lin dong a chuan a blue needle technique chu thloka na na lo manga sipai te chuan thalaka tlak an lo tum zui ngal bok ma se lin dong a chuan lo bum zelin wei tong a chuan a aura ne na chopol thalmu in lin dong a chu han ka ve le ya ma se chu po chu lo bum le vek the ani a khoi fu thei chuan lo wang chuan lin dong a chuan in ramna siam pu etuma tuna tanga thathuma thi thlenga anin be tur thu sein achak lo jok chuan an hramna engpo tor veka in huam thu le an lungsen puk po chuan pek tur thu soya ma se hena changa ni chuan an chung ko chuan ron ti boi to lo ngai ve thung don ani atira chuan wei tong a chuan lo hniala achan chu asipai te nen chuan lin chung ko chu an that ngal vek thei dona hriat wang ani ma se sakai yen a chu ron chuakin lin dong a chuan asipai te zong zong chu a blue needle mang chuan an honga tin ngal vek boka lin dong a thu sei chu pom lo chuan asipai te chan don ba ka lin dong a chu tlan bo dai thei don tho tia hriat awangin a thu sei chu pom tange nge ya ma se thathum chu rei mama hriat awangin than hi chung lin dong a chu huna peta ni blood wolf clan te an let le nu chuan lin dong a te chung ko chuan in be khoma an chung ko tin mun chu dar thone ma wang chuan an hlau thong hlom hle ni ma se lin dong a chuan a thei to pa chu tur thu le wei tong a chu nei nge tum thu soya in sul dan technique chu azir bel le theinan khopui lama kala chung te chu dil zui ngal bok lin dong a chuan an in nga thuye ma wangin khopui lama kalpo chu an ram tia lin dong an khopui lama kala du chan chu akuta chin chiana om mang chuan ngorle zola training a du wangani atuk zinga chuan lin dong a chuan a chung te ho chu mang tha tani chuan a ma chawa kal tur chu ngai tu hle ni anua sakor chunga chuan chuangin khopui lam chu pan ngal bok khopui wa thlen chuan lin dong a chuan mi panin martial arts lam man ruwa li lam na om don thuan soi chu lo khrafuwa lin dong a chuan va zot chiangin mi hausa te thil li lam na hmuna chuan vakal ve nge tuma mi pahni te chu alung sen pils chu pe in li lam na hmuna chuan luan lo phal ve theinan thomno zawm deuh zon sak turin atiani lin dong a chuan a thomno thar chu in belin thil li lam na hmun lam chu pana avat thlen chuan mental power zirna le khabu pe tu master yana po khalo om ve renga lilam na chuan khualian anga so malo ni chulilam bu sai tunu ber mi sui po chu ron thlenga lilam chuan tran ta ni bungo then khatan lilam so chuan nim che khat spiritual energy ti chak thei hen ron lilama lindo ka chuan nei nge do wangin mi zong zong aya to falina lo changa master yana chuan lindong a chu lo en fein sil master dik takalo ni ve to ti le energy chu ama in a lo chak le to hle ti kha theya oi harati hle ni lilama zo nu chuan mi sui chuan lindong a chu ran muin master yanan biek loka du thu ron khila lindong a po chuan lo ram ti in an kal don chuan lindong a zui rutu then khathian muwa in be ma atlan bo lo na blood wolf ta chuan an zui ve rang ani anin huna turan pathen chuan master yana chuan lindong a chu azirlai ni turin a som leya ti chuan destiny symbol po an lok vat thei tur thuwa khilani masel lindong a chu lo kun niamin destiny symbol chu an lok to thuwa lo soya hun re lo te chunga ama chu alo ti thei chu makan ti hlom hle lindong a chuan awan nei wang chaw ani thu lo sein master yana chuan destiny symbol chu chi thuma om thuwa lo soya life seal earthly seal le divine seal ten ni life seal chu common berania ma se an zinga changper chu divine seal ni in mi hring ti theilo thil tam takati tir the ni lindong apo chuan an chung ko boina to chu khilin blood wolf second chief atha thu le thlani nuwa weitong anen thi thlengan in be tur thu chu soya blood wolf second chief chu silmaster level 2 ani to wangin alo that thei chu makan ti hle ni mi sui chuan divine pool pakata om thu lo sein
chupul chu in le yeng energy a kha thua soya chupula chun an zuang lu ta ni chuan an spiritual power ka chak pha hle thei don ani chupul chu tun hai mai khan mu chuan ni thua soya ma se chupul chu klan dang te ne na anin rina la ya takaw ma wangin anin chu me ka ni mystery chuan a chang tur zo kan thlan theinan tournament buat sai ani thua soya lindong a chu an khota na telve turin a som zui bok ngai tu boilowin lindong a po chuan an som na chu lo pom hala episode 2 chu top ta ni